Vawiin tlai chu hei kan kawm thlang huanah ka chhuk a hei pudina ka hmu a ah hei lo pawh hi eng nge herbs kan tih ramhmul damdawi kan tih ang chi hi eh hei huanah hian a awm ve nual mai a pudina thatna hi tlem azawng ti hianin han sawi mawp mawp mai la pudina hi chi hrang hrang hi a awm a kum zaliam ta tawh atang khanin damdawi atan an lo hmang tawh thin a tunlaiah pawh hmai hnawih ka tih rim tuina thingpui pawlh ice cream a telh atan te mouth wash leh zu ah zu ah te thlengin an telh thin a ah a thatna tlem zawng an sawi la pudina hianin antioxidants leh phytonutrients a pai a hemi pumpui acid tam te a ti tlem a kawpuar tan damdawi tha tak a ni a. Pudina atanga siam thingpuiah hian thingpui fehring hemi green tea kan tih hi tel a chawi kham a inthin a tha a. A pudina ringawt la lo hianin tian a chheh vel te pawh hian han la kual mai mai la helai hei kawl thei hnah te pawh damdawi a ni a hemi theihai hnah a thlangah khuan kawl sun hlu a awm bawk a heng te pawh hi nakinah kan la sawi dawn a ni chu zawm leh ang aw pudina hi tlang hrileng damdawi atan pawn a hmang a hemi hrawk thip leh na chuap leh hnar hnawk leh vung te pawh hi a ti zia awm thei a hemi thosi leh rannung seh ah hian a thak leh hemi a vung te pawh hi a ti zia awm thei a a ei bakah a hnawih mai thei a ah pudina hi hian hemi natna hrik tih hlum theihna antibacterial properties hi nei a. Hemi taksa na leh vung te pawh hi a ti zia awm thei a ni. Hmai tihfai nan te, mi hmai hrukna tan te an hmang a, a rengeng tan te pawn a tha a. Chuanin taksa rihna te pawh tihhniam nan te pawn a that bakah hemi taksa atanga bawlhhlawh leh tur paih chhuah a pui a. Pudina hnah nimbu tui leh fanghma zai lep ila heng te hi. Tuiah pawlh tui no khat ah tel a, ei te pawh a tha em em mai a, ka chhunga natna hrik te a ti hlum thei a, ka tih rim tuina tha tak a ni a, hei vang hianin toothpaste te, mouth wash leh mouth spray ah te pawh an telh nasa hle a ni. Hetiang hmeichhe tan thi neih laiin pudina atanga siam thingpui in thin te pawh thi neih vanga hei na neuh neuh leh insasel te pawh Harsatna hrang hrang te a ti zia awm thei a ni. Pudina hian thluak a ti chak thei a, tin hriatrengna a ti tha thei a, mi a ti harh vangin hemi nguaina te eng te hi ti reh thei a, pum te pawh ti nuamin hemi naupai lai luak chhuak leh hemi luak chhuak hrim hrim tan te pawn pudina hi a tha a. Pudina hianin calcium, phosphorus, vitamin C, Vitamin D, Vitamin E leh Vitamin B complex te a pai a, heng zawng zawng te hi thatna hi a tam a, heng te hianin taksa in natna do let theihna khawl te pawh a ti chak thei a ni. Tikhan duh tawk mai ila hemi huanah hianin ramhmul damdawi kan tih ang hi tlem a zawng a awm ve a, nakinah hun remchangah kan la sawi zel dawn nia.